Ole ka video ti chu min lo thlir sak thin tu zong te in zawa in chi bai le vek ule tin he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak zel turin kan som du chuwa tin trying ti chuan min lo share sak ve zel turin kan som du bok chu ni ole tun tuma chuan bidang te thinlung ne dan tur kong te tin mi kan ti lom dan tur te le mifing ni thei dan kong ka kan han soinga tin kan savai ta nu le pa pi le pu nula tlangwal ti ta na kan hria tur poimo te ani don ani athu pui tang hian soi tur tam tak chu om theinga maro chu tlang pui kan han soi don ani ole nula tlangwal in hringai lo tam tak te hi engtin nge lo ngei zona an lo in du tak em kan ti chuanin an thinlung anin hne sak wang ani mel thavia polo ni se ko pui thinlung an he thei chuan si lo chuan om zia om lo ni ole khove la hian mihring inang lo tak tak mai mi zia inang lo tak tak mai le mel le pian phunga inang lo tak tak mai te kan cheng hloma kan ram ngei point thlir tai lang mizo christian le christian theu mai kan mi zia le mel kan sa khuwa kal dan phung po inang lo hlom hle mai ni kan pathian hian mitin mai hi talen min pe theu mai a then khat chuan mi hip theina riau mai ten neya kan telen nei hi ainang lo hlom vek mai ni mahse kan pathian hian heng telen min pek te hi ama tan le midang te tan amal som na thlen tu ni thei tura mang turin min du theu mai a mahse mitam takte chuan midang he theina kan nei te hi midang te thil beisei wang emo wati lom tumna ngot te hian kan mang mai thina ni ole mihring te hi ni tin kan khosakna zirna hmunai mo dor kan kaina hmuna te mo ele bar kan zona kong ranga te hian kan thil ton soi tur tam tak kan nei theu mai ome tekin tu pakhat han soi taila nu pakhat chu bekang zuarin in tina kal kola in pakhat aluna chuan ati dan pa nga in bekang in leiduem awati lea mahse in chung nu ber chuan in chum deuh mak mai hianin bekang kan lei ngai lo ti deuh mak mai ni chu nu chu akal le maya mahse rilu chu bekang zor kha nual pha mai theini kan vai ngai lo ve then om te son an du lo mo wa zo chin te han ti mai se chuan bekang zor tu nu hlimna le phurna kha siam mai don ani ole mihring te hi kan piang thar lo mo mi zia thave shim tam tak mai an oma zaidam nun nem tam tak mai an om bok ani mahse pathiana lomna pian tharna kan nei chuan si lo chuan chung kan mihring thatna rengot chuan mi te kan ti lom zo tak tak thin lo ni ole mithi tam takan vuiliam tak to bo hi an dam lai sol ve tak tak ten ni hloma mahse an bo rale chuan an that lai te an moi ve na lai te kan in soi sak tlang pui thina ni mahse engang panan that na lai soi po ni lang tu tan fak ma om zia om to lem thin lo ni heta poimo em mai chu kan dam lai nge hian kan that na lai te kan tlin ve na lai te kan han hmuh sak hi lo poimo em maya chu chuan misual tam tak pon nun zong thlak turin a tran pui thei ni mi te hi an that na lai an moi na lai chau te kan soi hian thinlung a hlima mi te thinlung kan hne ma bik em bokani nula le tlangwal in ngei zona chungchanga po hianin kan that na lai chau kan in hmuh sak wangin in ngei zona nge tak mai hi alom thei thin ani ole mi tam tak chuan mi chanchin kan soi pai viau maya mi kan rel na sa a christian ti ta na moi lo hi kan soi na sa thin khop mai mi chanchin kan soi don ani po hianin an thana lai soi kan tum tur ani a an thana lai kan soi don te ni lo chuan ngoi mai hi mifing ni na ni tin na chanchin e soi mek kha mi in mi fel tak muina lo hmu thaya mi tha tak muina lo hmu rang thei ni mahse i soi wang khana dam chung in a hmu dik lo pha vek thei ni hemi chungchanga po hian kan film khurangai khop mai thufing te bung som pasari chang som ni pare ta chuanin mia po hi ngoi reng chuan mi finga chhiara nia a hmuya chip chuan mirem hria ngei ni alo ti ni chu wangin mi chanchin na thalai kan soi don ani lo chuanin ngoi mai hi mi fing ni na chu ni mai ni tin kan soi tel ram du pakhat chu mi kan bia mo min bia ka kan chan don reng ti hianin nui deuh sang atong hi lo thakop maya nui sang hi chuan mi thinlung hne hi ol mai bi gani tin ka vai mai pakatan soitel ram kan du chu zorama hian christian sakwa sang mai kan oma mahse kaushanin musinang chi hi alo tam angreng khop mai zorama hianin eng kaushana po milang kaushan soi chawak vaccine hi min an lo ngai nep du khop maya
tin eng ko sana po milang kan ko sanom na ti takse da pathian kan be ni ngai chuan min ngai nem ngai don lo ni ti hi kan soitel du bogani thutak pathian in min hu bel tir zel don bogani trum khachula li suale zirtir te kongan kallai hianin sajuk chal lian set mei lo the to hian hmuh a thangin awi to hle mai ni zirtir te chuan awin avan rim cheve an te sap sap maya mahse la li suwa chuan in chung zong zong chu hmuh kanin aki chu amoi hle mai ati ram zo gani kong ang kima hin la li suwa ril ruang kan put hi apoi mo khop mai ole mifing ni na hi zirsan nai mo ni nai mo thiam na ti hian in ngat lova ate tu pathian a in ngat zo gani chu wangin mi tu point pathian a bel phot chuan mifing tak mai midang ten he theina nun moi tak mai le mal som na thlen tu ani don ani chu wangin hring nun kan man mek na hianin chung kwa then om khoveng ta ta namal som na thlen tu ni kan tum theu don nia ole karon soi tak zong zong te kha ka that bik wang ron soi kan ilova ka momo em thilani wang so ka nia chu wangin ka momo chu I momo ve don ti ka she da wangin hai ni karon ko sei ni ngai thatu te lal pan mal som vek cheu ro se thirang ulal bathil siam te hi sei sen rual an ni lo van dum polka rate khian si arwal ten lung rual ten tualan le o afa han moi tak e lal bathil siam rong pui tak te hi an moi zia hi soi sen an ni lo o ke zong ka thir bang thei lo ve